A tlai zo ta, ziaktu HK Renthlei. Zorinsang tia min ko tu chu ka hriat than em em mai ka pasal Ori a nih vang chuan ka phu zawk a, ka hawi chhuak nghal vat bawk. Eng i rawn ti dawn a, hetai lo kal a, engtin nge ka awmna i hriat tiin thinrim zetin ka en a. Ka pasal in ka chhuahsan atangin ni thum lai a liam leh tawh, min rawn pan hnai a, ka zawn nasa zia che hi i hria em? Nang nu hian min tihbuai nasat zia hi i hre hauh lo ang. Ngaihtuah pawh i ngaihtuah tawp reng nang. Nangmah bakin ngaihtuah hleinem mawle tiin huat hmel zetin min rawn melh khui a. Ka tibuai che maw? Huh! Nang hian engtik laiin nge min lo ngaihtuah ngai reng reng a? Chuan min rawn zawng tur hian ka lakah thu neihna i nei lo tih hria ang che. Nang nen hian inzawmna kan nei tawh lo. Chuvangin ka hmuh phak lovah kal bo vang che ka ti hmak a. Inzawmna kan nei leh nei loh chu kan la hre dawn alawm. Inthen phalna ka pe hauh lo che nia, ka nupui na ka nupui la ni reng tihna anih chu. Min nuih sawh zet hian a ti a, ka haw kher mai. Ni e, a sawi dik chiah. A lak atangin inthenna ka la reng reng lo. Kha Rody nen khan inngaizawngin mu dun lo se chuan ka tlan bo san hauh lo vang. Ka mit hmuh lai ngeia an mu dun ka hmuh khan ka thinrim lutuk a, ka puak ke lo chauh a ni. Flashback. Thla thum chiah ka pasal Remsangpuia nen kan la inneih a. Kan inah party neiin a thiante a sawm a, chumi zan chuan a ni an mu dun lai ka hmuh ni. Ka luna chhuan lamin kan room ka pan a, kan room thlen hma chiah room pakhatah chuan thawm ka hria a. Kawngka ka han hun nak chuan ka pasal leh Rody hi saruak vek a inkuah a khuman lo mu dun lai chu ka hmu a. Kawngka ka hawng riah chuan an lo hawi vat a, min hmuh chuan an phawk dun kher mai, ka tlan chhuak nghal vat a. Kan room ah tlan lut in ka thawmhnaw ka bag ah ka khung mawlh mawlh a, min hmuh hma in he in hi chhuahsan ka duh a ni. Mi rawn um zui lo bawk a, tumah hmuh lo in ka chhuak thei hlauh a, ka thinphu nasal tuk leh ka rilru na mittui tla nen ka kalna kawng pawh ka hmu tha thei lo. Engmah ngaihtuah lova kawnga ka kal lai chuan car pakhat lo tlan hian horn a rawn pe ri tuar mai a, ka phu zawk a ka ding nghal chawt. I mawl em ni i kalna kawng en ta che, ka su tep che anih hi tih pah chuan car kawngkhar chu rawn hawng hrawk a, ka hlauh em avang chuan ka lo ding khur zawih zawih a, min han hmu chiah chu Zorin mak ti zet hian min melh reng a, keilah bag a ka thawmhnaw kengin ka ding khur hlak hlak mai bawk si. Malsawm ka lo ti ve hau ringawt, a car lam pan chuan min pawt phei a, a car ah chuan min thut tir a engmah min zawt lovin Car chu khalh ta nghal a, min melh leh zawk thin tih bak chu a car khalh laiah chiah a rilru dai maw tih mai tur a ni. Khawiah nge ka li tum a, a tawp a tawpah chuan min zawt ta hlawl a. Ka hre bik lo, hotel ah min dah phawt mai ta che, zan khat ka riak anga naktuk lamah ka ngaihtuah chauh ang, tunah chuan mahni chauha awm ka duh rih tlat. Heti chung hian hotel a rei tum a maw? I duh phawt chuan keina pawh i lo kal thei tho nia, tumah dang an awm chuang lo a, room ruak pawh a tam alawm. Hotel a reh ai chuan a nuam daih zawk ang Malsawma chuan a han ti a. Ka ngaihtuah a, pawisa pawh ka nei hauh si lo a, hotel ah pawh riak ila riah man pek tur ka nei chuang si lo. Malsawma inah chuan kal pawh ka pawi ti ta lo a, ani hi ka thian tha tak a ni tho alawm. I inah chuan a pawi lo ang maw? I sawmna ka hnar lo mai nge? Pawisa ka nei lo tih ka hre chhuak chiah alawm le ka han ti ve sap a. A thal tuk kal nghal mai la, thil awm dan min hrilh duh chuan ka ngaithla peih reng a nia. Rilrua kan vei te hi han sawi chhuak ila kan thawl ve huai zel a nia. Malsawm hei chu ka tan hian a va han tha tak em. Ka mamawh hunah hian a lo awm hman ziah zel hi thil mak tak zawng a ni. Amaherawh chu a zawng zawng hrilh ka tum lem lo. A tlangpui chiah ka hrilh. Mahse hrilh loh mai la thil awm dan engkim a hrethiam vek tho. Ani pawhin min zawt lui bik lo. A car khalh lai chu ti ding a, min khawngaih hmel takin min en reng ringawt. A awm nghengin min pawm a. A taksa khauh zet mai chuan min kuah bet hnet hneh kher mai. A awmah ka hmai phumin ka inhni thlawp thlawp a, chu pa chu leh ka van khawih chak ve le. Malsawma chuan inseh ruh teuh chung chuan a han tih pah chuan ka hnungah a chul heuh heuh a, Malsawma in kan thlen chuan a sawi ang ngeiin tum an lo awm lo. A in chu ka beisei ai daihin a ropui a, inchhung kan lut chu nalh kher mai. Heti khawpa inchhung nalh hi ka la hmu ngai lo. Kan in pawh kha nalh ve viau a nia, mahse kan in aiin a la nalh fe zawk. Malsawm, in inei nalh kher mai, a hma in kha engtin ngei tih a ka han ti a. Ka hralh daih tawh lawm, Pasal i neih hma lawk khan ka hralh a, he in hi ka lei ta a ni, ka chei tha vak a, a siam ngai lai te siam tha in ka luah ta a ni. Naktuk lamah ka fanpui dawn che nia, tunah chuan i room tur ka kawh hmuh phawt ang che i chauh hmel em mai a ti duah a. Ka zui ve mai a, ka room tura kan han lut chiah chu ka meng phawk chiang kher mai. Ka rei leh a van nalh tak em a zau nuam bawk si. Naupang chhiang mai chuan ka hlim kher mai, ka au chul bawk a. Ka che vel min en reng chung chuan a lo nui ve var var a, ka hlim hmel chu hmuhnawm tih hmel zet hian min lo thlir reng a. Ka en zawk a, ka awmdan chu ka zak leh hnuhnawh kher mai. Min en reng avang chuan ka lai em em leh nghal a. Tun hma pawn a kiangah ka awm fo a, hetiang hian a bulah ka la awm ngai lo. Pui ka ti hle mai ka ti sap a, engvangin nge pui i tih a? Ka awm dan vang khan mawle. Ni lo ve pui ti suh, i hlim hmel kha hmuhnawm lutuk, khai leh intifai la i ril a ṭam tawh ang. Engmah pui ei hman a awm si lo a, eitur ka lo siam ange tih pah chuan a chhuak ta nghal a. Mak ti zet hian ka thlir zui a chutah bathroom ah chuan ka lut a, bathroom chhung pawh chu zau nuam kher mai. Darthlalang sei taksa puma in en theihna a awm a. Drawer ka han hawn chuan sahbun leh shampoo chi hrang hrang inbualna hman tur chi chu a awm kim deuh vek. A sir deuhah chuan bathtub lian tak mai hi a lo awm bawk a, inbual rei vak chi nih loh vangin shower chuan ka inphuh tir seng seng a, a nuam kher mai. He pa hi a van hausa awm ve, nupui la nei lo emaw ni le? Ka inbual pah chuan ka ngaihtuah mai mai a, ka inbual zawh chuan bathrobe ka ha a, ka sam chu towel chuan ka tuam bawk. Bathroom atang chuan ka chhuak ta nghal a. Room a ka luh chuan Malsawma chu tukverh lam hawi chuan a lo ding reng a, ka thawm a hriat ve leh a lo hawi nghal vat a. Eitur ka peih tawh a, han inthlak la a daih hmain kan ei dawn nia, inthlak chhungin ka lo va chhuak ange tiin a chhuak ta nghal a. Tuna Malsawma ka hriat hi hmana Malsawma ka hriat thin kha ni ta hauh lo mai le. Hmana Malsawma kha chu tawng duh zet mai leh nelawm zet a ni a, kawm pawh kan inkawm ngei a, an chhungkua hi an hausa a, Company neiin a pa hnuaia thawk thin a ni. Hmun dangah a awm daih avangin a chanchin ka hre zui tawh ngai lo a, tuna ka hmuh leh hian hmana malsawma ka hriat nen khan chuan an danglam tak zet tawh a ni. Tuna malsawma hi chu induh hmel zeh induh hmel zet leh chapo hmel zet mai a ni a, a tawngkam a bungin a ngeiawm lek lek thin. Hmana mi ai khan a hmel pawh a tha tawh zawk a, a mithmul dum chhah tak leh a hmui pan hlang mai te chuan a ti lang pa leh zual a. A pian nalh zet chu a thawmhnaw hak chuan a ti lang chiang leh zual kher mai. A palianin hnathawk thang leh thahrui ngah tih hriat zet hian a taksa chu a phiar fat a, a hmuhnawm kher mai. Engvangin nge nupui la nei lo ngei ni ang le? Zawt ta tawp ila min hrilh duang em? Ka inthlak sawk sawk a, ka rei chuan min lo koh leh mai ka hlauh vang chuan ka chhuak ta vat a. Dining room ah chuan eitur a lo chhawp mek a, apron a ha ka hmuh chuan inhmeh lo ka tiin ka nui a za kher mai. Eitur a siam thiam pawh ka ring lo ania, ka lo ring dik lo hle tih ka hre chiah. Ka thawm hriain a lo hawi vat a, lo thu rawh ka peih tep a ti a, ka thu ve nghal mai nain ka puih ve miah lo vang chuan ka inthiam lo leh deuh a. Pui ngai lo em ni? ka han ti ve leh hnuhnawh a. Ngai lo ve hei ka rawn chhawp leh chuan a ei theih nghal a ni mai tih pah chuan Plate rawn chhawp pah chuan chair pawt chhuakin a thu ve nghal a, eitur ka en chuan a tui hmel hlawm kher mai. Hei nangmah siam vek maw? Ni e, i awi na nge? Chu lam pawh ni lo, ei siam thiam tih ka hre miah lo a ka han tih chuan a nui a zat hmel kher mai. Engvangin nge ka thiam loh ri ngawt anga? Ei siam zir chhuak ngat ka nih hi aw tih pah chuan a nui suk a, mak ka ti kher mai. I pa company ah em ni la thawh reng a ka han ti leh daih a. Aw ti ila keima'n ka enkawl tawh zawk a. Ngatinge i pa dam tha lo em ni? Dam tha e, company enkawl tur chuan a upa ve tawh a, a chawl ve tawh alawm. Engtia awm zel ngei tum, i pasal nen chuan i inkarah enge thleng reng reng a a han tih zawm leh zat a. Umm, na tui kher mai, ei siam i thiam khawp mai. Thu dang ka sawi san daih a. Thu danga min pakai san chu tum duh suh, ka la hre tho ang, min hrilh dawn nge dawn lo? Sawi tur ka nei lo. Ani engvangin nge i bag nena i chhuah si? Min nawr luih dan chu thiam khawp mai. A bialnu nena an mu dun lai ka phawk alawm tiin thil thlen dan zawng zawng chu ka hrilh ta nge nge a. Chu pa mai mai chu nupuia neih theih nan che ka hnena lo kalh sawi chhunzawm lo chuan a ngawi ta hmak a. Engmaw tuna i sawi kha i hnenah lo kalin eng thu maw sawi mak ka ti kher mai. Theihnghilh rawh. Tihian ka inai awm anga duh leh ka hnuaiah i thawk ve dawn nia ti ta daih a. Ni lo i hnuaiah leh zil chuan ka thawk lo ang, ka ti buai hnem tawh che emai, Zanin hi ka riak anga naktukah heta tangin ka chhuak ang ka ti ta ringawt a, a kianga cheng reng tur chuan ka thei lo vang. Engvangin ngei theih lo vang. A chhan chu sawi zawm tur reng ka hre lo. I chhungte pan hre nih chuan heta i awm thei ang a ti leh hmiah a. Ni e, ka chhungte ka pan ngam angem tih ka ngaihtuah mek reng a ni. Mahse ka tihsual a awm loh miau chuan ka tan hlauh tur engmah a awm hleinem. Unau pakhat ka neih ve lah chu Mizorama a awm loh vangin kan inhmu khat khawp mai lehnghal. Pasal ka neih hma kha chuan kan inkawm ngeiin kan inngai dun em em a, ka pasal ne chang leh a hna vanga Mizorama a awm loh chin hi biak pawh kan inbe ngai lo. Ka chanchin hrilh ila chuan min khawngaih leh viau ngei ang le. Ni e, naktukah ka chhungte chu ka pan ang ka ti ve ta ringawt a, ka nu leh pa chu ka pan nge pan lovang tih pawh ka la ngaihtuah hauh si lo va. Zing ni chhuakin ka hmai rawn chhun chuan ka harh zawk a, kei hi thawh ka hai chiang mai. Ka mutna chu ka hre mai lo va, ka han harh chian chuan nizana thil thleng te kha ka hre chhuak leh uar uar a. Malsawma inah ka awm a ni tih nen nizana ka mut thilh lai pawh ka hre hauh lo, ka lo mutui hle ni ngei ang. Ka tho vat a, parda ka hlim chuan ni a lo sang tawh hle mai. Kawngka kik ri ka hria chuan ka hawng vat a, hmeichhe pakhat upa lam deuh tawh hian tray hian thingpui leh a hmeh rawn chawi a, khum bula dawhkan a dah pah chuan, Puiin i harh ve leh a pe tur chein min tia, ani chu zingah uak turin a chhuak a, lo haw leh tep tawh ang. E taka ka hming chu Zuali nia, i duh duh danin min ko dawn nia, he in enkawltu hi ka nia a ti duah a, a fel hmelin kei pawhin ka nel nghal hmiah mai. Ka nin tifai phawt anga ka ei dawn nia tikhan dah rih mai rawh, ka ei zawhah ka rawn dah dawn nia ka han ti ve a. Rawn dah ngai lo keima'n ka lo la leh mai ang, Pui neng mai tih phal lo a chuvangin ka kutah dah mai rawh ka tih tur ania bakah min tihpui ka duh dawn hauh lo bawk ania nui var var chunga tiin a chhuak leh ta a. A chhuah hnu chuan bathroom ah ka lut ve nghal a ka intifai sawk sawk a, ka thawmhnaw ka ken tam lem lo vangin hak tur vak pawh ka nei lo. Awmhmun kawr fual a paw dang hi ka ha tawp a ka sam ka khuih a, thingpui leh a hmeh pi zualin a rawn dah chu ka pan a ka ei dawn chiah tih chuan kawngkhar chu rawn inhawng a ka lo en vat. Malsawma chu inbual fai hlim tih hriat tak a a sam la hnawng deuh chap chung chuan a rawn lut a, ni danga ka la neih ngai miah lo ka taksa hian eng emaw dik lo a awm a ni chiang mai, ka lungphu rang tlat. Nizan i va mutui awm ve thawhpui hre lo a nia a han ti a. Nia ka mutui khawp mai i chungah ka lawm lutuk e. Lawmthu sawi ngai lo engtia awm chu ngei tum tak a. Ka nu leh pa hnenah chuan ka kal phawt ang ka ti leh mai a. Ka kalpui dawn che nia Malsawma chuan a ti leh a. Kalpui ka ngai lovang ka ti buai hnem tawk tawh che ka lo ti vat a. Min hnia lo mai rawh. Hmana i hriat thin duh duh a kawi herh theih kha ka ni tawh lo nia. Ni e sawi dik chiah. Hmana mi kha chu ni tawh lo alawm. Hmana mi kha chu nel awm loh lai pawh nei lo va, tuna Malsawma hi chu midang hlak a ni. Engtin nge hetiang em em a a lo danglam theih ni? Nial a sawt lo tih hriain min hruai chu ka rem ti ve ta ringawt a, pawi ka ti lem lo. Mahnia ka nu leh pa hmachhawn chu ka zuam lem lo a ni. Eng hunah nge kali duang a rawn tih leh chuan ka lo inngaihtuah veng veng avang chuan ka phu zawk mai a. Tunlai chu ka phu deuh zawk zawk, hetiang chuan lungphu tha lo te hi ka la nei thuai mai thei ni. Eh. Aw ka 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 hre lo ka ti ta ringawt a. Chaw ei phawt ila chawi khamah kan kal dawn nia, thawmhnaw chu keng rih lo phawt la duh leh a la lak leh theih tho lawm tih pah chuan ka mutna room atang chuan a chhuak ta a, ka thaw huai mai. A bula ka awm hian keimah ah dik lo a awm tlat zel hi ka hrethiam bik lo. Balcony ah ka chhuak a, zan thim tawh hnua he in lut kan nih vangin pawn lam ka hmu thei lo kha a ni a. Malsawma in compound chu zau in A bul velah chuan pangpar nalh zet zet hi a awm teuh a, enkawl ngun a ni tih hriat zet hian an par vul chuk hlawm a, an nalh hlawmin mit an ti hahdam sawng sawng mai. A hmun ngeia en ka duh vang chuan ka chhuak vat a, ka rin ang ngeiin a hmunah chuan a lo nalh kher mai. End of flashback. Ka hminga min kotu aw vang chuan ka ding chawt a, engtin nge helaiah ka awm a ni tih a hriat theih le. Zam ru tak chung chuan ka hawi let a. Ka pasal ka ti dawn nge ka pasal hlui ka ti zawk dawn pawh ka hre lo ve a. Remsangpuia chuan mitming thip zet mai hian min lo melh run mai a, ka hlau ru kher mai. Eng, engtin nge min rawn zawn hmuh thei a ka ti bah nak a. Ka zawn nasa zia che hi i hria em? Engvanga kan in atanga chhuak ngei nih vin zet hian a ti hrawk a. A chhan i hre reng a ni lawm ni? Ka thinrim em vang chuan ka hlauhna a bo zo vek a. Min hrilh loh chuan engtin nge ka hriat anga? Ka ten lutuk hi ka luak mai dawnin ka hria, engtin nge hetiang hian a awm theih ni? A hre lo der hmiah nia, ka mit ngeiin hmu lo ni la chuan a sawi chu ka awi leh ngei ang le. Engtin nge ni hi pasala ka lo neih theih zawk? Hre lo der duh suh, Khai bialnu Rody kha engvangin nge i neih mai lo a ka lo ti ve leh ngat a. Engvangin nge ni chu ka nei anga? A lo ti hu a. In mu dun lai chiang lutukin ka hmu cheu a, chuti chung chuan i la pha ṭal a nia, engang mipa nge maw i nih le? Kan inneih hma aṭangin i kawp tawh tih pawh ka hre vek a, chuvangin i hnenah ka rawn kir tawh dawn lo ka lo ti ve hmak a. Nang hian mipa i um zawk a ni lo maw? Min puh let nei zawng zawk a nih hmel hle mai, nge uire chhuahin ka chhuah tir zawk mai dawn che? Engmaw i sawi kha, mipa ka um a maw? Tu mipa nge ka um anga, ka uire lai finfiahna i nei em ni? Min puh let tum hauh suang che aw, ka ti let ve sial a. Chutih lai tak chuan Malsawma chu kan bulah lo kal a, thinrim hmel zet hian Remsangpuia chu en a, Zorini hi tibuai tawh suh, ka kut tuar i duh lo chuan. Zawi thawp sat hian a lo ti a, ka lo en vat. A thinrinei, a thinrim a insum nasa hle tih ka hre thei. Ka nupui a nia, i lo inrawlh ve na tur a awm lo. Ka kianga chen chhung hi chuan ka inrawlhna tur a ni, ka veng him zel bawk ang. Tham lo zet chuan a ti salh a, Ni e dik alawm, nupuia ka neih hma daih atangin nang hian i lo duh ve daih tawh alawm. Mahse khatih lai khan i dawi zep em a, engmah i sawi ngam lo va, keimah nupui atan ka nei ta nih kha. Tunah pawh i la sawi ngam chuang lo nge nia i sawi a a rawn pan che. A sawi zo chiah chu leiah thal nghal tawp, a rang lutuk a ka hmu hman lo reng reng, a hmui thi ser ser khawih chung chuan a rawn tho chhuak a, Kut min thlak a maw? Tu kut thlak mah hi ka la tuar ngai lo tih pah chuan Malsawma chu rawn hnek a tum a, Malsawma chuan a lo bum zauh a, chutia bum zauh pah chuan a khabe ah a hnek sak leh chawrh a, tual laiah chuan a thal leh der mai. Tha a hneih loh chu thuhran Remsangpuia ai chuan Malsawma chu a len zawk bakah Exer a la ngun tih hriat zet mai hian thahrui a ngah a, a mipa pian zaih mai a ni. Duh tawk rawh u! tiin ka lo au chawl a. Zorini tih buai leh chuan kha aina khan ka khawih tawng che tih pah chuan inchhung panin min kai dawr dawr a, ka hawi let zawk a. Remsangpuia chu a lo tho chhuak mek. A inbeng fai thuak thuak a, gate ah chuan a chhuak ta hnu hnu a. Ka room ah min kai lutin khumah min nem thu hnawk a, Kha pa khan engthil nge a sawi? Engtin nge hetah i awm te hriat theih? Min rinhlelh hmel zet hian min melh khui a, a hlawhawm lek lek zawk. Ka hre bik nang ka ti hmak a. Nang hian i awmna i hrilh a ni em lo maw? A hnenah i kir leh duh nih a hnenah i kir leh duh nih chuan ka dang hauh lo vang che. I pasal a ni tawh a, khatia kut ka thlak pawh kha ka inthiam lo khawp mai. Mahse ka thinrim ka insum hman lo a nih kha ti duah a. Kir leh maw? Teuh lo mai. Vawiinah ka nu leh pa ka hmu nga ka awm dan tur a hriat mai ang. Mahse i kianga cheng tur chuan min beisei thei lo vang ka ti ve tlat a. Mipa ka um tia min puhna kha chu hrilh hriat kher ka tum lo. A hria nih chuan a mawhphurhna a ngaiin min chil a tum ngei ang. Thil pakhat ka hre chhuak zawk a, Remsangpuia hnek hma a Remsangpuia thusawi kha. Kha thu kha tak tak a ni em ka lo ti a. Eng thu maw? Ka pasal nen kan inneih hmaah nangmah hian min lo duh tawh ni tia sawi kha thaw dep dep hian ka han zawt a, I ring em? a ti mai a, ring lo ka lo ti ve mai a, min en vang vang hnuah rang zet hian a chhuak ta daih a, mak ti deuh chuan ka en zui a, a ngaihna ka hre lo kher mai. Malsawma point of view, Engatinge Zorini bula ka awm hian ka danglam ziah mai le? Ka car a ka sut tep khan ama ni tih ka hre hauh lo, ka hmuh khan mak ka ti lutuk a, a bag ah a thawmhnaw dah bawk si, eng emaw tak harsatna tawk a nih ngei ka ring. Ka hmuh phat atangin Zorini hi ka duhin ka hmangaih nghal a, mahse khatih lai khan ka dawi zep em a, engmah pawh ka sawi ngam lo a, ani nen chuan kan inkawm reng tho. A hlim hmel hmuh te chu ka kham thei ngai lo, min hmuh hlau tak chungin ka lo en leh reng mai thin. Pasal a nei dawn tih ka hriat khan ka thinlung hi hling chhun ang mai hian a na ngut ngut a, mahse ka dawi zep lutuk vanga ka chan tawk a ni tiin ka inhnem leh hram hram thin. A pasal neih hnuah a chanchin ka hre ngai lo a, a pasal hi ler zet a ni tih pawh ka hria, ka khawngaih lawk khawp mai. Nizan kha pasal neih hnua ka hmuh leh hmasakna ber a ni a, ka hmuh phat a ka lawm zia kha ka lungphu hi a su dup dup in ka hre hial mai. Tukin zinga a room a a mu tho hlim hmel tha zet mai ka hmuh a, ka fawh chak zia te kha ka insum nasal tukin ka chhuahsan leh ta ringawt a ni tih pawh hre tawp awm si lo va. Pawn a chhuak tih hre lovin a room ah ka han kal leh chuan a lo awm lo va, pawn lama pasal nena an inbia ka hmuh chuan Ka thin zawn hi a na veng vengin ka hria, ka chhuak ve nghal a. A pasalin dik lo taka puh ri ka hriat khan ka thinrim thutin kut ka thlak ta kha a ni a, mahse ka inchhir lo. Kut thlak leh ngai dawn pawh ni se ka thlak leh mai ang, Zorini tan a nih phawt chuan. Inchhungah ka kai lut a, a room ah ka hruai nghal a. Ka thinrim chu ka insum hram hram a, a pasal hnenah a let leh duh nih pawhin kei chuan ka hnial ngai lo ang, mahse hlim takin awm se ka duh a ni. A thil min zawh thutah chuan chhan nghal mai ngaihna ka hre lo va, I ring em ka ti a, ni lah chuan a rin loh thuin min chhang ta mai bawk si. Ka hrilh angem tia ka en vang vang hnuah ka chhuahsan ta daih a, End of Malsawma point of view. Zing boruak chhe lutuk vang khan chaw ei pawh ka chak lo zo vek. Mahse ka ei loh chuan min ti lui leh dawn tho si a, ka ei mai a ngai ni. Dining room a ka luh chuan eitur an lo chhup vek tawh a, ngawi ringin ka thu a, ka thut hnuah Malsawma pawh a lo lut ve a, ani pawh a rawn thu ve nghal a. Ngawi rengin inbe miah lovin kan ei dun mawlh mawlh a, kan ei lai chuan ka melh leh zawk thin. Ani lah chuan a ei lai chiah chu a ngaihven emaw tih mai turin ngawi rengin a ei mial mial a, ka thinrim thut a, ka tho vat a, ka kham nghal hmak. Ka chair hnuk sawn thawmah chuan min rawn melh zawk a, a ei lai bawk chu a ngaihven leh nghal. Ka kut ka sil sawk sawk a, thinrim tunin ka chhuak tau nghawng nghawng a, ka room a ka luh hnuah ka thinrim chhan ka han ngaihtuah chuan a ho leh hle si. Min ngaihsak loh vang khan ka thin a rim ringawt kha ni si a, engvanga min ngaihsak kha beisei nge maw ka nih le? Ani kha ka duh ta mai em ni? Remsangpuia nge Malsawma? A tua pawh chu ni rawh se, kei hi bumin ka awm tawh tur a ni lo. Chaw ka eikham chuan ka room ah lutin ka nu leh pa in a kal tur chuan ka insiam ta nghal a. Malsawma'n min kalpui loh pawhin keimahin ka kal mai ang, insiam vak ngai lo turin ka bag a ka thawmhnaw dah ho pawh awm rei ka tum lem loh vangin ka la phawrh lo a, a ngai ngaiin a la awm vek. Ka insiam zawh chuan room atang chuan ka chhuak a. Malsawma'n min lo hmuh chuan khawiah nge kal i tum a lo ti a. Ka nu leh pa hnenah ka kal dawn ka ti mai a. Min lo nghak rawh ka kalpui ang che ka tih kha. Tih tur dang i nei lo em ni, keimah puiin ka kal thei tho a nia ka ti vat a. Ka rilru tak chuan lo kal mah se pawi ka ti lo. Mahnia ka chhungte hmachhawn chu ka zuam lem lo a ni. Nei lo ve min lo nghak rawh ka rei lo ang tih pah chuan a room lam pan chuan a kal ta nghal a. Varanda ah chuan chhuakin ka lo nghak a, ka chhungte ka pan hrehna chhan ber chu min nawr luih vanga pasal nei ka ni a. Remsangpuia in ka chhuahsan ten hriat chuan an lungawi dawn lo tih ka hria a ni. Remsangpuia te hi an hauhsak em avang leh amahin min duh em avanga ka chhungte pawhin makpa tana it an ni a, chuvanga pasal atana min neih tir an ni. Tirawl e ka lang hmiang rawn tih chuan ka ngaihtuahna ta chu ka harh zawk a, ka kal ve nghal mai bawk. A car nalh zet mai chu rawn la chhuakin ka thutna tur lam chu min hawn sak a, ka thu lut ve nghal mai bawk. Ka thu fel chiah tih chuan a tlan chhuak ta nghal a. Kan tlan chhung chuan kan ngawi dun reng a, Zorin ka hnena thawh chui duh mai lovem ni a rawn ti chhuak hlawl a. Ka hre lo le hna chu ka duh lawm, thleng phawt ila ka awm dan tur a zir a ni mai. Mahse ka ti buai viau ang che tih ka hlau va ka han ti ve a. I duh phawt chuan hna chu awm reng a nia aw a ti leh mai a. Reife kan tlan hnu chuan kan in chu kan thleng ve ta a. Inchhung kan luh chuan ka nu leh pa chauh an lo awm a. Kan lut min hmuh chuan mak ti zet hian min lo en a. Nizanah khawiah ngei rih a, i pasal thusawi kha a dik a ni maw? ka pa chuan a lo ti nghal vat a. A thinrim hmel kher mai. Enge rawn sawi a? ka lo ti vat a. Malsawm awm lai chuan engmah sawi lo se ka ti kher mai. I pasal a rawn kal a, i chhuah thu leh mipa dang um ang chin a rawn sawi a, hepa hi em ni a mipa sawi chu a ti nghal tawp, ka zak kher mai. Engmah sawi lo chuan ka ngawi reng a. Ka pu i hre dik lo anih chu, ani hian mipa dang umin a tlan lo a, kawngah ka hmu a zan a rei tawh si a, ka inah ka hruai ta mai anih kha, inrin ang kha engmah a awm lo a lo ti ve hmiah a. Nang kha kan chhungkaw thila lo inrawlh ve turin tunge i nih a? Ka pa chuan a ti hmak a, Ka pa! ka ti vak a, Enge nang pawh kha? He pa hi i um lo a nih chuan engvangin nge kan inah rawn kal lovin a inah kher i kal? Thinrim zetin a ti leh a, Ka pu ka thiam lo a ni e lo ti vat a, Khawngaihin min ṭinsan thei ngem? Hei chu kan chhungkaw thil a nia, mi hrang lo inrawlhna tur a nih loh hi a ti leh hmak a, Khawngaihin min hawnsan mai ta che, min hruai vang leh engkim avang khan ka lawm lutuk Malsawma hnenah chuan ka ti ta tawp a, ngin min ngaihtuah hmel takin min en vung vung a, A lu bu nghat a chhuak zui ta nghal a, a chhuak fel ta maw tihah ka pa chuan, Kha pa kha em ni? I pasalin mipa dang um nia sawi che chu a ti leh a. Ka hre nang, engtin mah pawh kan awm hleinem, amah zawk kha a hmeichhe mutpui lai ka phawk a, a letlingin min puh hlauh zawk a nih chu ka ti ve ngial a. I insawi thiam dan tur pawh a sawi lawk vek alawm, a rin ang chiai lo nih hi lo tenawm hle mai. Pasal nei reng chunga mipa nena. awm dun chu i zak miah lo vem ni? I nu leh pa te min tih za zia hi i hria em? I pasalin a ngaihdam thu che a sawi tawh a, i pasal hnena i let leh tur a ni. Min hnial reng reng suang che, i room thinah kal nghal rawh. I pasalin a rawn hruai hma che chuan i chhuak miah lo ang tiin thu tawp a siam ta hmak mai. Ka fanu tiin ka lo chhuang ve em em chiah min ti zak ngawih ngawih. Ka nu chuan tih pahin a room ah min luhsan a. Ngawi rengin ka room ni thin lam chu ka pan a khumah bawk thlawpin ka mittui tla ta zawih zawih a. Ka pasal hian engchen nge ka nu leh pa hi dawt a lo hrilh ang tih pawh ka ngaihtuah thiam lo. Kan inneih theih nana ka nu leh pa chunga a that der zia te ka ngaihtuah let phei chuan ka thin a rim thar leh thin. Mahse engmah tih theih ka nei si lo. Malsawma belh leh ringawt pawh chu ka tan a tlawm thlak ka ti ve si. Tlan bo dawn ila kawngka min kalh hnan hmak tawh bawk si. Ka tan chuan chhuahna kawng a kaw lo kher mai. Ka pasal hnena kir mai loh chu tih theih reng reng ka nei lo. Zan pawh muhil thei lovin khumah ka let ka let a, ka rilru chu vak thui kher mai. Naktuk maiah ka pasal hnenah ka kir leh dawn a ni si a, thih hrein ka hre a ni. Ka nu leh ka pa min tih dan hi ka rilru na tak zet bawk. An fanu ka ni ve a, hetianga ka duh lo chung ka pasal hnena min dah let leh hian eng hlawkna nge hmuh an inbeisei le? Ka thusawi aia ka pasal Remsangpuia thusawi an ring zawk chu mak ka ti a, ka rilru pawh na kher mai. Ka rilru ka siam fel ta, eng pawh ni se ka pasal hnenah ka kir leng a, thui tiam kam ka neih tir tawh ang, ka duh ang hna ka thawk ngei bawk ang, a phal lo anih chuan ka chhuahsan hmak ang tiin. Ka rilru ka siam fel hnu chuan tui vak lo chuan ka muhil ve ta hram a, a tuk zingah chuan ka harh hma hle a. Zan lama ka mut that vak loh vangin ka phak deuh chuap a, ka inphih fai a, ka room balcony ah chhuakin pawn lam chu ka thlir vang vang a, ka room kawngkhar rawn kik ri ka hriat chuan ka hawng phur lo kher mai. Ka hawn lawk lo vang chuan ainain an rawn sawi dawt dawt a, ka va hawn chuan Remsangpuia chu ngeiawm zet a nui chung hian kawngka ah chuan a lo ding a, Ka lo lut thei ngem? Inti polite fahran hian a han ti vel a, ka lo ner khum nang a, chhan pawh ka chhan hmain a rawn lut nghal a. Nei leh chei ka duh tawh lo, engvangin nge ka nu leh pa bulah dawt i sawi? Ka lo ti hlawih hlawih a, ka thinrim lutuk chu ka puak keh lo chauh a ni. A hmel ka hmuh phei chuan ka ten zual kher mai. I nu leh pa chuan i thusawi aiin ka thusawi an ring zawk miau lo mawle. Ngeiawm zeta nui sawng chung hian a han ti a. I thusawi an rin zawk vang ngawtin min nei leh thei tihna a ni kher lo. I bialnu Rody kha nupui atan chuan nei mai ta che. Engvangin nge kei hi min nei la tum cheu a? Rody nen pawh in mu dun fo ni lawm ni? ka ti ve ngat a. Ani te chu mutpui fo mai la nupui atan ka duh hleinem. Ani chu ka duh hun hunah ka mutpui thei tiin a nui sawng a. Ka thinrim lutuk chuan engmah pawh ngaihtuah chiang hman lovin a hmaiah ka beng thuai mai. Ka kut thip zawkah chuan kut ka thlak a ni tih ka hre chiah. A kuta min rawn man bet chung hian, Nang hian kut min thlak a maw? I va huaisen tawh ve a. Nge kha pa khan a zirtir che em ni? a ti hrawk a. Ben leh ka tum chuan hnung lamah ka ban elin min chilh bet a. Na tiin ka then tlawk tlawk. Khumah min theh thla thuai a, min bawh bet nghal a. Au ka tum chuan min nuih sawh zet hian, Au ta che, i duh tawkin au rawh. Tumah an awm lo. Ka lo thleng chiah tiin i nu leh pa chu an chhuak nghal daih a ti a, a nui pah vur vur mai. Beidawng zetin ka en ringawt. Hetiang hian min ti suh, ka duh lo chung min khawih theihna dan i nei lo ka han ti ve leh hram a. Ka nei lo va maw? Dan ang chuan ka nupui la ni tlat, chu lovah kha pa min hnek man kha dang hian i tuar ang tih pah chuan ka kawr a pawt thler kawk a. Bra ka lo ha si lo a, ka hnute a ngai ngai a lang chu ka hup trawk trawk. Ka underwear chu a pawt thla leh nghal a, ka theih tawp a ka tang chung pawhin tha ah ka hneh ngang si lo. Ka chungah rawn bawkin a duh tawk a hmuh hnu chuan a tho nghal hmiah a, Inha rawh, kan inah kan kal nghal ang a ti hmuk a, room atang chuan a chhuak nghal daih. Ka mut ngai la mu reng chung chuan ka mittui tla zawih zawih a, Ka nu leh ka pa ka huatna mai bakah Remsangpuia ka huatna chu a nasa ngei mai. Ka tho them them a, ka kawr a pawh thler chu chhuatah a let ngat mai. Towel la in bathroom ah ka lut nghal a, ka insil sawk sawk a. Dim lo fahrana min khawihna avangin ka na thum nghe nghe. Ka insil zawh hnu chuan ka bag a ka kawr dah chu la chhuakin ka ha nghal a. Remsangpuia kianga chen leh chu ramhuai bula chen nen a danglamna ka hre lo. I va inpeih har ve a, hnuhchhuah kher ngai em ni? Vin zet chuan a rawn ti a. Ka rawn kal dawn reng alawm mawle, aia vin chuan ka han ti let ve salh a. Mite chu i la vin let ve khanglang a, rawn kal vat rawh. Nangmah vangin ka tlai phah vek a ti leh bawi bawi a. Zawi muangin phur lo zet chuan ka zui chhet chhet a, kal muang min ti deuh nge ni? Ka banah chuan rawn chilhin min kai chhuak ta dawr dawr a. A car ah chuan min nam lut nawk nawk a, car kawngka. a khar ri thuai a, a thutna tur lam panin a thu nghal a, kan tlan chhuak chu a ni ta der mai. Kawnga kan tlan lai chuan ngawi rengin ka maimit chhing daih a, biak ka chak thlawt lo. Nichina thil thleng kha ka tih palh a rawn ti chhuak ve ta hlawl a. Ka ming lo a, ka chhang bawk hek lo. A tih tak tak pawh ka ring ther te lo. He pa hi engtikah mah ka ring leh tawh ngai lo ang. Khatiang em em a nun rawng khan ka chunga chet duh ka ring lo asin le. Nge mi ze dik tak ka lo la hre chiang lo zawk ni le. Rimsangpuia in lam pana kan tlan chhung chuan ka lo muhil hman chu niin ka han harh chuan a hma ka lo chen ve tawhna hmun ka chhuahsan tak ngei mai kawtah chuan kan lo ding leh reng tawh a, engtia rei nge kan din tawh ang le? Kan thlenna rei tawh em? Ngatinge min kaihthawh mai lo a? tiin ka han be ve hram a. I mutui em ai chau deuh a nih ka ring a, ka ti harh duh lo che nih kha. Ti rawh le lut ang hmiang a ti ve mai a, ka laka hawihhawm ve ta viau mai chu mak ti zetin ka en a. Ngatinge khatia min en a, ka hmeltha viau em ni? Nui hawk hawk chung hian a han ti a. I hmelthat vanga en che ka ni lo e aw ka ti hmak. Hmeltha an thinrim ngai lo, huh, a nih tak chu tih pah chuan car kawngkhar chu ka hawng rawp a, inchhung lam chu ka pansan ta daih a. Inchhungah chuan tuman lo awm lova ka lawm zawk kher mai. Tumah ka hmu peih lo a ni. Malsawma in nalh zet kha ka mitthla a lo lang uai uai a. Remsangpuia pawh hi a hausa ve viau nain Malsawma in lakah chuan Remsangpuia in chu nep te ni ringawt. Kan room lo ni tawh thin a han luh nghal mai chu ka tum hauh lo. Remsangpuia hnenah room in ṭawm ka duh loh thu chu ka hrilh ngei ang. Inchhung a lo luh rual rual chuan kan room ah khan awm ka tum lo ania, room dangah ka awm ang. Chuan ka phalna lovin ka taksa hi i duh ang angin i khawih tur a ni lo bawk ka lo ti hmawk hmawk a. A dang a ti leh mai a. A dang chu i kianga cheng turin min ti lui a, hnathawh ve ka duh. Ina awm mai mai ka tum tawh lo. I thuhnuai a awm ni mai la, dikna ka nei ve tho ania. Ka duh ang angin ka awm ve tawh ang ka ti leh hmak a. A tha alawm a ti leh mai a. Mak ti zetin ka melh reng. He pa hi a van danglam ta ve. Inthen ka duh ka tih zawm leh zat a. Inthen chu theih loh ka then dawn lo che tia room ah lut nghal daih bawk. Ka ding reng ringawt chutah ka room tur ka duh zawng en turin ka kal a. Kan nupa room ni thin, hlat thei ang ber tura room pakhat chu ka pan ta a, chutah chuan ka thawmhnaw ka dah a, ka lak chhuah loh kan nupa room ami pawh chu ka la chhuak vek a, ka room thar turah chuan ka rem fel ta nghal bawk a, ka room thar tur chu ka duhthusam ang thlap a ni mai, mahse engtin nge ka awm zel dawn tih ka ngaihtuah thiam rih lo. Hnai rawh, Malsawma hnuaiah ni lovin ka zawng ang, keimah vanga a ni leh zelin a tuar ka duh lo. Ka room kawngkhar kik thawm ka hriat chuan ka tang ṭung a. Remsangpuia ni ngei ang, zawi muanga kawngka panin ka hawnga a lo ni ngei. Chawei hman tawh chuan lo kal tawh lai ril a ṭam tawh ang a rawn ti vei luam a, ka zo ṭep ka lo kal mai ang ka ti ṭha ve mai a, ka laka ṭhat a chhuah ta thut hian eng emaw tum rawk a neih ngei ka ring tlat, a kal ve mai bawk a, a kal hnu chuan ka intifel sawk sawk a, a zualpui chu ka tifel tawh nain tihfel tur a la awm nual avangin vawiina ka tihfel hman chuan a ṭha ni mai. Chaw ei tur chuan ka room aṭang chuan ka chhuak ve ta nghal a, chaw ei tur chuan min lo la nghak reng a, ngawi rengin ka kil a, ka ei nghal mial mial. Ka ril a ṭam tawh bawk a, ka ei hnem ngei mai. I inrem fel zo tawh em ni? a rawn ṭawng chhuak hlawlh a. Zo lo deuh, chawhmaah chuan ka zo hman ang. Pui ngai angem? Polite leh tlat tawh. Ngai lo ka ti thei lawm, i hna thawk zawk rawh ka ti hmak a. A ṭha lawm, a nih hnathawh chu i duh viau em ni a? a ti leh a. Duh e a, duh e, heta chena engmah ti lova awm a, hmuhsitna tawrh reng hi ka tum tawh lo. A lo ni maw? Umm, hna chu i zawng dawn nia, ka thawhna thawh chu i duhawm si lo a, nge kha pa hnenah khan thawi tum zawk? Ngeiawm zeta nui chung hian a han ti a, ka haw kher mai. Malsawma hnena thawh chu ka tum hauh lo nain hrilhhriat kher ka tum lo. Khatianga min ringhlel ni awm taka min tawngkhum vang chuan Remsangpuia run luih nan chuan Malsawma hnuaia hna chu ka dil dawn emaw ni aw ka ti rum rum a, mahse ka tlawm ngai ve tawh si. Hmun dangah ka zawng phawt anga ka hmuh ngang loh chuan a hnena thawh ka dil tawp mai aniang chu. Ka eikham hnu chuan ka room lam panin ka kal leh nghal daih a, ka intifel vat vat anga ka zawh hma leh hna zawngin ka chhuak hma ni mai. Vawiin tut tuta hna zawn chu ka duh lo nain office a kal dawn si lo a, kan pahnih chauha ina awm chu ka peih hauh lo. A kianga ka awm lohna turin chhuan lam ka siam tawp ringawt. Tunah chuan a nih dan tur ang thlapa inrem felin ka zo ta hram e. Ka thlana chhuak hnem bawk a inbual turin bathroom ah ka lut a, ka inbual zawh chuan ka insiam sawk sawk a, ka chhuak peih lo hnuhnawh kher mai. Mahse chhuan lam ka lo siam ve tawh bawk sia ka chhuah ngei ngei a ngai tawp. Kal chui tum ṭal em ni titu lam chu ka hawi vat a, kawngka biang nghengin Remsangpuia chu a lo ding reng a, ka room kawngka ka kalh lo pek a ni maw? A hung ri pawh ka hre hauh lo nia. ka fimkhur viau loh phei chuan. Tume nang nena in khata awm duna inhmuh fo hi ka kham tak zet a ni. A rawn lut a, ka lam a rawn pan chuan ka lo tawlh hnung vat a, min rawn hnaih zel a, kei lah ka tawlh hnung zel bawk. A mitmenga min itna lo lang chu ka hmuh hmaih hauh lo. Bangin min lo dal tak avang chuan ka ding ta ringawt a, a kut phah pahniha bang nem betin a ban pahnih inkarah awmin min melh chhuk run a, kei la inzam hauh lovin leh huat hmel zetin ka lo melh ve kar bawk. A rawn kun hniam a, min fawh tum a ni tih ka hria chuan ka lo thle sawn vat a. A kut pakhat chuan ka khabeah dawm betin a kut lehlam chuan ka chet sawn thei loh nan ka ban pahnih chung lama dah chho a, a taksa rit tak chuan min nawr bet tlat bawk. Ka tan chuan chet sawn chu har tak a ni. Nang nen hian nupa kan la ni tlat, chuvangin ka kianga cheni pe emaw peih lo emaw pawh ni se engah mah ka ngai lo tih hre dawn nia ti hmak chhang lo chuan ka ngawi reng a. Thaw huai chungin min thlah ve leh nghal mai a, a chhuak leh nghal nal nal. A chhuah hnu chuan ka insiam peih tawh bawk a, ka chhuak ve nghal a. Taxi lo tlan chu ka phar a, ka chuang nghal. Hna ngaihven tura kal pawh ka ni lem lo. Rimsangpuii hnenah kha chuan chhuan lam ka siam mai mai a ni. Kal hmasak na ber tur pawh hre lo chuan MC ah ka kal ta phawt a. Dawr vela an thil zawrh ken lai chuan Malsawma ka hmu thut. Ka pan in atanga chhuah tir hnuah ka hmu lo vang vang a, tun hi ka hmuh leh chhun a ni. Ani pawh chuan min lo hmu ve chiah min rawn pan nghal vat. Engtin nge i awm tak zel ka bul a lo thlen chuan ka ti a lo ti nghal a. Ka haw leh ta phawt chu nia mahse ka han ti a, hna chungchang chu ka zawt angem tiin ka buai deuh hlek. Ka rilru hria ni awm takin khawilai dawr ah emaw chawl lawk ila kan sawi dawn nia tih pah chuan a car dahna lam pan chuan ka banah min kai nghal dawr dawr a. Ka ban hi thlah phawt la ka tih chuan min thlah ve mai a. A car ah chuan lut in kan tlan ta nghal a, restaurant changkang ve tak pakhat ah chuan kan inzui lut a, fianrial deuh hlek ah dawhkan pakhat ruak hi a lo awm hlauh a, chu lam chu pan nghal a ka zui ve mai bawk. Dawhkan kan kel chuan waiter hian menu lo dah vat a, a lo la a an en a, engei duh ang? Engmah ka duh lo, ka ril a ṭam lem lo, coffee erawh chu ka lo in ang. Chuti chu keipawh ka duh lem lo, waiter hnenah chuan coffee kan lo in mai ange Malsawma chuan a ti a. Hna chu thawi tum tak tak em Malsawma bawk chuan a ti leh a. Tum e, i pasal in a phal em ni? Ka sawi vek tawh alawm, vawiinah pawh zawn ka tum deuh a, bul ṭanna tur ka hre mai lo va ka ti a. Ka kianga thawh chu i hreh viau em ni? Ka ti buai lutuk lovang che maw? Buai lo ve ka lawm viau zawk ang. Ka lo tum dawn nia. Ka thawh tawk te a awm a nih chuan tih pahin ka nui var var a. Awm teh reng mai i duh leh duh lo a ni mai. Malsawm, ka pa in a chhuah tir che vang khan min ngaidam dawn nia aw keimah vang vek a ni. Ngaidam i dil kher a ngai hleinem. I pa mi zia te chu ka hre vek alawm tih pah chuan dawhkana ka kut dah chu a rawn vuan a, a hum vang vang a. Ka taksa deh rual chiah chuan keimah hian danglamna a thlen tlat. Tinge maw hetianga ka danglam ziah mai le? Malsawma nena coffee kan inzawh chuan kan chhuak nghal a, Naktuk hi zirtawp ni nia, kar leh atangin i rawn tan mai dawn nia. Aw le teh reng mai ka lawm lutuk a nia. Lawmthu sawi ngai lo thian kan nih kha, a ni leh engtia haw ngei tum ka lo thlah dawn che em ni? A ngai lo, kalkawina tur ka la nei a, taxi in ka haw mai ang ka ti ve tlat a. I tih tlat chuan le, Ka hmanhmawh deuh sia ni le, ka kal mai ange aw. Thawhṭanah chuan ka lo beisei dawn che nia tih pah chuan car ah lutin a tlan ta nghal a. Malsawma point of view. MC-a Zorini ka hmuh phut chuan ka phu zawk a, ka lungphu rawn danglam nghal a. Zorini ka hruai haw nia, a pan an in atanga min chhuah tir atang khan ka hmu leh lo vang vang a, tun hi ka hmuh leh na chiah a ni. Engtin nge a awm zui ang tih hi ka ngaihtuah reng a, mahse chanchin hre turin ka huaisen neiin a tlin lo a ni. Pasal nei lai a lo ni bawk nen, a pasal hnena kirtir leh kha a nu leh pa khan an duh hmel hle si a, an kirtir leh ngei bawk a. A pasal kha a chunga a tha ngem, engtin nge a khawih thin ang tih ka ngaihtuahna avangin zan lamah pawh ka muhil tha thei lo. Ka ngaihtuahna ata ka paih bo thei bik thlawt bawk si lo. Ka kianga hna thawk tur chu ka lawm rual rualin engtikah mah ka ta ni thei dawn si lo a, chu ringawt ka ngaihtuah pawh chuan hrehawm ka ti a ni. Restaurant a coffee kan in dun laia a kut ka vawn sak khan kan pahnih a inhip tawn a awm ka hre thei a, mahse pasal nei lai nih vangin ka duhna chu ka tih lan a rem si lo. An inthleng thlah ka tum chuan pen kawina tur a neih chhuan lamin min hnial a, keipawhin pawi ka ti lem lo a ni. A kianga ka awm chuan ka inthunun zo lovang tih ka hlau. Ka car chuan ka tlan liam san ta a. End of Malsawma point of view. Malsawma tlan liam hnu chuan taxi ka phar vat a, in lam pan chuan ka haw nghal a. Malsawma dawt ka hrilh chu ka inthiam lo viau nain tih theih dang ka nei miau lo. Remsangpuia'n min hmuh dun chuan min ring hlel anga a hnena thaw a phal loh ka hlau a ni. In ka thlen chuan Remsangpuia chuan ni dang ang lo takin min lo chiau au vat a, ka ngaih a tha thei hauh lo mai. Hetia ka chunga a tha ta thut hian chhan a neih ngei ka ring a ni. Duh tak i lo haw ta maw i tluang em? a lo ti vei luam a. Duh tak tia min koh kha ngai lovang ka lo ti bak hlar a. I tluang lo ni maw i lungawi loh danah a ti leh a, thinrim pawh tum chuang lo. Engvanga ka laka that chhuah thar ta thut ngei ni a, that der vak pawh kha ngai lo ania aw ka han ti kha kha a. I laka that ka chhuah hi a der i tia maw ka ti tak tak asin a ti ve ngial a. Ka awi lo kher mai, inthlak turin ka room lam ka pansan ta daih a. Ka room a inthlak tura ka luh chuan khumah ka thu tawp. Engvanga ka chunga that chhuah ta viau nge nih le? A bialnu khan a duh leh ta lo em niang? He mihring mi ze hrang hrang nei hi engtikah mah ka ring leh tawh ngai lovang. Khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak ho tur chu ni e.